chi bai le vek ule voin nia chuan hei khuwa lum boka vlog pa in chong te si chakma MDC in than boruak enge ni re ti in vlog pa in kan phei chin don ani ti chuan ka channel vo bi ke bin min lo ngai hlu chaka min lo thlir sak thrin tu te chunga khan lom thu ka soya ti chuan min la subscribe lo te khan min lo subscribe zel ula like button khamin lo me sak bok don nia ti chuan khuwa he lum em maya chulai kara chuanin chakma MDC in than tur boruak hi a om ve ruriau hian a hriata an thawm hi a ring ve thei riau maya chu wang chuanin khuwa lum bok nen chumi vlog pa tur chuan kan kal chhuak don ani ti chuan min lo thlir sak le theuh don nia engin nge eng party nge boruak nei liana nei tha ti te po kha thli thlai thlir tum taila tha o me a ti chuanin ti khan a top thlengin min lo en sak don nia le like and subscribe kha min lo the ngil sak lo ula ti chuan tuna kan kal zelang hello thlir phot mayang enge an boruak ni reng boruak a omem ti hello thlirang ole ti hian chakma omna lam chakma district lam chu kan lut pheita a helai hi bazar phei ania ma se helai a chuan hei thawm engma wak lo om ri lawa api azel hi lai council veng ti vela enge anang kalle zel phot meyang lo thlir zel don nia top thlengin mi lo thlir sak don nia hi lai vela chuan boruak om nge yang lo thlir sak del don nia api a kalle zelang trong cái ZPM hô ZPM trong cái ZPM rally này vậy nhỉ
lon ốc mai an ao đồ bưng mày à ngồi mình tích có ZPM không mà ZPM không mua em đi xin không thì đó ghê lạ đi trăng khóc này